Vawiin hi June ni 27 Pathianni a ni a, Doctrinal Department ten zirlai kan zir leh thei dawn a. Tichuan vawiin hi kan zirlai tur hi zirlai sawmpahnihna a ni a, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim tih a ni. Tichuan Bible chang chhiar tur a rawn tar lang a, Chanchin Tha Johana ziak bung 14 chang 16 leh Chanchin Tha Mathaia ziak bung 28 chang 19 hei hi chhiar tura rawn tar lan a ni a, kan chhiar lang lo mai ang a, tichuan ba a thu ah kan lut nghal ang a. Pathian pakhata minung pathum awm ringtute chuan Pathianah chuan minung pathum, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim an awm a, an pathum hian Pathian pakhat an ni. Nihna thuhmun leh thil tih theihna leh ropuina intluk an ni tiin an ring a, ti a. Hei hi kan Zoram Kristian ram a tam zawk tena an rin dan a ni a. Nimahsela hi Bible zirtirna a ni em tih hi vawiinei hian kan ngaihtuah a pawimawhin kan hria a. A bikin Trinitarian ṭobul te han chhui ta ila. Trinity tih hi kum AD za velah khan Isua hnung zuitute Apostol te khan lo thi zo ta vek mai a. Chumi hnuah chuan thusawi thiam tak leh mi hneih thei tak Montanus-a an tih chuan zirtirna chi dang Apostol te zirtirna ang ni lo kha a rawn zirtir ta a. Chu chu Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim chu tumah thlei bik nei loa biak leh rin tur a ni tih zirtirna hi a rawn zirtir chhuak a ni. Tichuan, chumi hnu kum AD zahnihna velah chuan Africa ram Carthage khuaah khan Tertullian-a an tih chuan Pathian pakhata minung pathum Trinity a awm a ni tih chu a rawn zirtir chhuak leh ta a. Tichuan, hun a lo kal zel a, AD 325 a lo thlen chuan Bithynia ram Nicaea khuaah chuan he Trinity zirtirna hi Kohhran thurinah pawm a lo ni ta a ni. Kha kha Trinitarian lo chhuahna an ni a, kan sawi duh lai zawka chu helai thua kan chhiar tak ang khan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim an awm a, an pathum hian Pathian pakhat an ni a, nihna thuhmun leh thil tih theihna leh ropuina intluk an ni tih hi Bible zirtirna ni lovin mihring inzirtirna a ni a. Chuvang chuan Chanchin Tha Markazia kan chhiar chuan Eng pawh ni sela, an zirtirna ah mihring thupek an zirtir avangin an mi biak thin ei a thlawn mai a ni tih ziak ang hian Pathian thupek chu thlahthlamin mihring thu rochhiah chu an vuan tlat a nih hi tih ziak kan hmu a. Vawinia hian kan zirtirna hi Pathian thupek lam ni lova mihring zirtirna kan inzirtir chuan kan Pathian biak thinna hi a thlawn mai dawn a ni. Chuvang chuan helai thu kan chhiar ta ang kha he zirtirna hi Bible zirtirna ni lo vangin thu dik lo, zirtirna dik lo a ni tih kha kan sawi duh a. Tichuan, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim kan tih hian Pathian pakhata minung pathum sawina lovin Pathian nihna a title sawina mai zawk a ni tih kha kan hriat a pawimawh khawp mai. Pa Pathian chu tia Pathian Pathianna chungchang sawina atana Pa Pathian tih hi Bible sawi dan a ni a. Tichuan, Pa Pathian chu lei leh van awm hma daih a awm tawh a ni a, engkim siamtu chu amah a ni a, hun bi te thena engkim chunga thuneitu chu a ni. Tichuan, thuthlung hlui lehkhabu kan chhiar chuan Pa a nihna hnathawh ber chu thil siam te leh a mithlan bik te kal tlang hnam thlan te enkawl a ni a. Kha kha Pa a nihna a hnathawh ber a ni a. Tichuan, Pathian thu hi ngun taka kan zir chuan Pa chu Isua ngei ni tih kan hre thei a. Isua ah khan Pa nihna leh Fapa nihna a awm kawp a. Paula chuan Kolosa khua ah khan lehkha va thawnna chuan tian a sawi bung hnih chang kuah. Pathian famkimna tinreng chu taksa neiin a awm reng si a ti a. Pathian famkimna tih hian Pa a nihna te, Fapa a nihna te leh Thlarau Thianghlim a nihna te chu Isua'n tisa put lai niah khan amahah khan a awm reng a ni tih kha a ti lang chiang em em mai a. Tichuan amah Lal Isua ngei pawh khan, Tu pawh mi hmuh chu Pa hmuh an ni. Pa chu kei mi hmuh tir rawh, eng ti tih a i ti nge ni? Kei pa ka awm leh pa keimah ka awm tih awi lo vem ni? Tiin lo sawi a chanchin tha chuan a ziakah khan kan hmu a. Thuthlung hluia pa chu Isua ngei hi a ni a, pa dang an awm chuang lo tih hi kan hre chiang em em tur a ni. Fapa chu tia Pathian tisa lo channei fapa nihna chu ni a. Tin thu chu tisa lo changa kan zingah lo awm ta a. Pa fa mal neih ropui angin a ropui zia kan hmu. Khawngaih leh thu takin a khat ti a chanchin tha zawn zir bung khat chang 14 han kan hmu a. Helai chang ina tum taka chu Pa Pathian kan tih kha awm a, chu chuan Fapa nei tih kha rawn sawi tumna lam ni lovin thu chu tisa a lo chang a ti a, thu chu enge ni kan tih chuan zawlnei te khan thu kha an lo hril lawk thin, an lo puang lawk thin a, zawlnei sai ngei pawh khan nula thianghlim rai tur thu hi a lo hril lawk a. Ngaite nula thianghlim pakhat a rai nga fapa hringa a hmingah chuan Immanuel an sa ang tiin thu a kha a lo hril lawk a ni. A nila chu thu hril lawka chu a rawn a rawn thleng dik reng em? Tisa chuan a lo chang reng em kan tih chuan chang e. Chanchin tha Mathai ziak bungkhat chang 23 kan chhiar chuan Tin Lalpa zawlnei ka ah Ngaite nula thianghlim a raing fapa hringa a hmingah Immanuel an sa ang tia sawi kha lo thlen theihna tur in chung zawng zawng chu lo awm a ni. Immanuel tih chu kan hnenah Pathian awm tiin zawlnei ten an lo hrilh lawk thu a kha a takin tihsa a lo chang ta a ni tih kha kan hriat a pawimawh a chuvang chuan kan zingah a lo awm ta a. Khawvelah tisa pawh a rawn pian tak avangin fapa tih lo ni ta. Chuvang chuan Pa famal neih ropui angin a ropui zia kan hmu, kan lo ti thei ta a ni. Kha kha helai changin a rawn sawi tum lai taka chu ni a. Tichuan, Pathian Pathianna chungchanga Pa a nihna kan sawi hian a Pathianna a kawk a, Fapa a nihna chuan mihringa a lo channa a kawk thung a ni tih kan hriat reng a pawimawh a. Tichuan, Vantirhkohvin Mar hnenah Ngai rawh, i rainga fapai hringa a hminga i suaisa tur a ni, tih an lo sawi lawk a, an lo sawi a kha. Bethlehem a lo pian atang chiah khan fapa a nihna kha a rawn intan a. Fapa nihna a hnathawh ber chu tlanna te, chhandamna, kawng mi rawn siamsakna te kha fapa a nihnaah chuan a hnathawh a ni a. Fapa a nihnaah chuan a lungngai thei a, a mang ang thei a, thlemna a tawk thei a, thlemna a tawk a, a tap a, a thinur ve thei a. Maw? A thi thei bawk a ni tih laia kha kan hriat reng a pawimawh kha ka fapa nihna a a hnathawh ber chu ni a. Nimahsela fapa nih hun chhung a khawvela awm lai pawh khan a Pathianna chu amah khan a awm reng tho va. Pa nihna chu a thi ve thei lo tih kha kan hriat a pawimawh a ni. Kraws a an khen beh a thih dawn lai khan thi thei lo amah a Pathianna chuan a mihrinna chu a kalsan a, Ka Pathian, ka Pathian eng nge mi kalsan? tiin a au a nih kha. Fapa nihna chu chatuan atan a ni lo va, hun biruat chhung atan chauh a ni tih kha kan hriat chian a pawimawh hle mai. Fapa nihna kha chu chatuan atan a ni lo va, hun biruat atan a ni a. Kraws-a an khen beh a thih khan a fapa nihna chu a tawp a, a rawn thawh leh chiah khan Pa nihna dinhmun rual leiin engkim kha a hnuaiah dahin awm leh vek a ni tih kha kan hriat a pawimawh khawp mai. Thlarau Thianghlim chu tia Chanchin Tha Zawna Zia Bungli chang 24 ah chuan Pathian chu thlarau a ni a, a chibei buk tuten thlarau leh tih tak chen chibei an buk tur nia tih kan hmu a. Pathian Thlarau Thianghlim kan tih hian mi thenkhat chuan Pathian pakhata minung pathum na an ngai thin a, chu chu a dik lo ni tih kan hriat a pawimawh a. Bible kan chhiar chuan Pathian thlarau chu thuthlung lui hun atanga Pathian hnathawh lo lanna kawng khat a ni tih hi kan hre thei a. Genesis bung khat chang hnih thu kan chhiar chuan Pathian thlarau chuan tui chungte chu awp reng a tih kan hmu a ni. Maw? Thlarauin tui chungte chu a awp a, Josepha te, Davida te, Saula te leh Zawlnei te awmpuia pawl thintu chu hmuh theihin mihringte tisa ang puiin khawvel a lo kal a ni tih kha kan hriat reng a pawimawh a. Tichuan Kraws-a an kheng beh a thih a, phuma awm hnuah a thaw leh khan thlarauin a tho leh ta a ni tih kha kan hriat a pawimawh a. A thaw leh hnua zirtirte hnena thlarauva a inlah thin Isua ngei kha tun huna Kohhran hote thlarauva min awmpui a, min chenchilhtu hi a ni. Tichuan thlarau thianghlim a nihna a hnathawh bera chu siam thar lehna te leh awmpuina te leh chenchilhna lam kha thlarau thianghlim a nihna a a hnathawh ber chu ni. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hming chu Isua a ni, tia Isua'n Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula tiin a zirtirtena khan a chah a. Nimahsela Pentecost ni khan Petera khan baptisma chan tur thu a pek khan Isua Krista mi baptisma chang theuh rawh u ti a. Helai thuah hian Isua thusawi leh Petera thusawi inkalh thengna lang a. Nimahsela chutiang lam ni lovin Petera hian Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hming chu Isua ni tih kha a hriat chiang em avang zawkin Pa hming chu Isua ni a, Fapa hming pawh chu Isua ni a, Thlarau Thianghlim hming pawh Isua ngei hi a ni tih a hriat chian em avangin Isua hmingin baptisma chan tur thu kha a pe zawk a ni tih hi kan hriat chian a pawimawh khawp mai tih kha vawiinnia kan zirlai te an ni a. Tichuan kan zir chhuah te hi kan chhiar leh ang e. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hi Pathian pakhata minung pathum sawina ni lovin Pathian nihna sawina a ni tia Pathian Pathianna chungchanga Pa nihna kan sawi hian a Pathianna a kawk a, Fapa a nihna kan sawi hian mihring a lo channa a kawk thung a ni. Isua hi chatuan Fapa ni lovin Fapa nihna chu Bethlehem a lo pian atanga Kraws-a thih inkar atan chauh a ni. A thawh leh hnua zirtirte hna inlar inlar thin Isua ngei kha tun huna a thlarauva min awmpui tu hi ni. Isua Krista hminga baptisma kan inchantir hi Bible tih dan a ni. Zawhna te. Pakhatna, Pa Pathian tih hi eng sawi dan nge? tia chhanna chuan Bible sawi dan ni. Pahnihna, Pathian hi Pa a nihna a hnathawh ber eng nge? tia chhanna chu thil siam leh a mithlan bikte kal tlanga hnam thlante enkawl a ni. Pathumna, Fapa a nihna a a hnathawh ber eng nge? Chhanna chuan tlanna chhandamna a ni. Palihna, Thlarau Thianghlim nihna a nihna a Pathian hnathawh ber eng nge? Tia chhanna chuan siam tharna leh awmpuina leh chenchilhna lam a ni. Pangana, Peteran enge a hriat chian kha? Tia chhanna chuan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hming chu Isua a ni tih kha a hre chiang a ni. Awle, khati zawng kha vawiina kan zirlai te ni a, kan zirlai te kan zavai tan Lalpan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.